Vawiinah Pathianin hun tha tak mai khawvelah hrileng natnain min tuam lai karah amah be theiin Pathianin hun tha min han pe leh hi a ropui a. Tin, kei pawh in hma thuchah sawi leh thei tura ka nunna min zuah te hi ka lawm a. Vawiinah hian ngaithlatute zawng zawng Pathian hmingin chibai ka buk cheu a ni. Awle, he khawvel hian tawp lam a pan a, engchen nge khawvel hi kan hman dawn a hriat ta lo a ni. Kan inchhung atangte khawi hmunah pawh awm ila, Pathianin a lamah min hip a duh a, kan hnenah rawn inpuan a duh a ni tih hi kan hriatthiam a pawimawh tak zet a ni. Tichuan, vawiinah hian kan thupui tur hi Bawng leh Chhandamtu Isua tih thupui hmangin thu ka rawn sawi dawn a ni. Isua'n Philipa hnenah chuan, Keimah hi kawng leh thu tak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah pa hnen an thleng ngai lo, tiin Isua'n a sawi ni. Zona bung 14 chang rukah kan hmu. Awle kan thupui tur kha Bawng leh Chhandamtu Isua tih a ni dawn a ni. Kan thupui tur atang hian ngun taka ngaihtuah tur a awm a ni tih kha in lo hriat ve ka duh a. Rilru tak zet a, he kan thupui hi nangni pawhin min lo chhuipui a, hlawkna hmu ngei tura in lo inbuatsaih ve ka duh a ni. Isua Krista a lo pianin ran chaw pekna thlengah an zalh a, chutah chuan a mu a ni tih kan hria, a tlawm hle mai tiraw u. May ni 11 atanga ni 15 chhung khan ka hnathawhna Selby Upholstering and Interiors ah chuanin leather savun dik tak mai hi thil siam nan ka cut a ni. Tah chuan chu leather chu hei puan than te angin a roll in sei tak takin a awm ve thei lo va. Bawng a len chuan a lian a ni mai a, bawng a tet deuh leh a te deuh a ni mai a. Chutiang chuanin a kil li a ni emaw kil fel tak neiin a awm thei lo va. A nghawng lam a hriat theih a, a malpui lam te khatiang khan chi hrang hrang a hriat theihin kil li nei lovin bawng a vun an liang ang khan an rawn dah thin a ni. Chu chu ka kat mek lai chuan kha savun a khah a man ka rilruah lo lang a ni. A thenah chuanin a square feet kha kan han la a, feet sarih bial te a nia, feet sarih chuang te a nia, a square feet feet ruk chuang te a nia, a inang lo thluah mai. Mahse square feet ah khan US dollar in square feet khat kha dollar sarih leh sen 50, cheng sarih leh duli kan ti mai ang chu, chutiang chu a ni. Nimahsela square feet sarih a nih khan a man ka khan an chhut a, bawng vun pakhat kha dollar 360, 370 chuang te a lo ni a. Chu chu India pawisa in kan chhut a, cheng 36,000 chuang lai mai te kha a ni a. Burma pawisa chhiat in kan chhut leh a. Sing a sing riat leh sang kua tih daih mai te kha lo nia a tam kha ka ti lutuk a ni. Mahse kha bawng vun pakhat khan thutthleng a daih lo va, bawng vun pali te thutthleng sofa, couch kan tih hi hemi siam nan hian bawng pali te ngai nih chu. Kha kha kan han chhut a, kan thianpa pakhat chuanin chu bawng vuna kan siam man chu a rawn sawi ta a. Kan couch pakhat, kan sofa siam pakhat a chu cheng sang a chuang a ni a, hei hi a rawn ti a ni. Ni dangah chuanin savun dik tak mai siam thutthleng pakhat chu kan han khawih leh a, Lal he thutthleng hi dollar 10,500 ni aw an ti a ni. A to kha ka ti lutuk a. Aw bawng man hi a lo va han hlu em ka ti a ni. Bawng kha a dam laiin aw a thi an han tal a, a dam lai a man chu A pound a zirin US ah te chuanin dollar 600 te 700 te 900 te a ni a. Chutiangin Mizoram te Burma ramah te pawh bawng an nung va lei tur hian a to em em a ni. Nimahsela bawng an han talh ta a, bawng an han talh hnuah khan thutthleng pakhat man daih a kha Burma chhiat chuanin Nuai 70 te lo ni daih mai a ni. India pawisa khanin nuai 37 te lo ni. Nuai thum leh 70 te lo ni a nih chu. Aw bawng hi lo va hlu em tiin kar khat chhung zet mai bawng vun leather dik tak mai hmanga thil siamna tur ka kata thil ka siam vel lai chuan ka rilruah a lo awm a ni. A hlu hi ka ti khawp mai a, chung ka thil siam te an dahna tur hmun chu company lian tak takina an hmun an chei mawina tur te a ni a. Tin mi hausa millionaire ina an an room mawi tak maia an dah tur te lo ni reng mai a. Bawng bawng hian a lo va thleng ril ve. Mizoah chuan kan han leng khawm a. Kan biakinah te chuanin Chairman hmaah a seat hmasa berah bawng vun a awm a ni. Chu bawng vun a siam khuang a rik loh chuan zai a tui thei lo ni tiro Mizo zingah pawh. Chuvang chuan fiamthu thiam ten bawng an han tal a, kan ei zo vek a, a ki chauh kan ei bang a, chutah a vun te chu khuangah kan siam a, Isua avanga tuar nasa ber chu bawng hi a ni, ten han ti a ni. A ni khawp mai ti rawh u. Kan Mizo biakinah te chuanin a tlar hmasa berah khuang, khuangpui leh khuangte te kan han dah a, kan han leng khawm a, kan han zai khawm a. Chungah chuan a hmasa berah bawk bawng vun a siam khuangpui leh khuangte kan han dah a. Chumi tel lo chuan kan Mizote hi kan zai tui thei lo a ni ti rawh u. Bawng hi a lo va hlu em aw ka ti a. Hna ka thawh mawlh mawlh laiin bawng hianin a dam laiin an tangkai em em a, fuher atan te lei let ah te kan hmang a, an han thi hnuah khan an tangkai dan kha a let emaw zatin a lo pung leh bawk si a ni tih te kha ka ngaihtuah a ni. Tah chuan America rama Company pakhat, Tyson Meat Company chuanin ni khat darkar 24 chhung hian a tlangpuiin bawng 6000 an tal a ni. Texas-a kan una a kan thianpa pakhat bawng talhna thawk chu ka zawt a, bawng engzah nge vawiin a intal a ti a, 7000 vel a ti a ni. Awi hi har ka ti lutuk a, chutiang zat engtin nge ni thei ang ka ti hial a ni. Nimahsela kan Google ta a, bawng chu Tyson Company chuan nikhatah a tlangpuiin 6000 an lo tal a nih chu. A va mak em! Awle chuang chutiang chuan bawng hi khawi hmun ah pawh hian a lo hlu em em a. A then chuanin lei leh nan te, khatiang khan fu her nan te kan hman rualin America ramah ve thung chuan chutiang a hmang lo chuan bawng an han vul a kum thum lekah te an talh a. Thla 18 lek an talh te chu a hlawk e, ten han ti a, an chawm dan a danglam em em mai ni. Bawng hi a lo hlu em em a nih chu. Tichuan, sang kum 2012 khanin. Kan hnathawhna company-ah chuan kum 1904-a an thutthleng siam an rawn dah a ni. Chu thutthlenga chu bawng ki a siam a ni a, a seat te chu bawng vun bawk a khuh vek a ni a. Mahse 1904 a siam tawh a nih avang khan a vun khan a lo daih tawh lo a ni. A ranga eng eng emaw khan hlui a lo nasa ta a, a tet lai te lo awm ve a ni. Hei hi khuh rawh u tiin kan company ah chuan an rawn dah a, kan en thin a tu takin he thutthleng hi siam ang maw ka ti a. Kan company ah khan kei ai thiam zawk khan awm tih kha ka hre bawk si a, mahse la a siamtu tur an han thlang ta a, Lal, nangman hei siam tur a ni, min han ti ta. Tah chuanin chu thutthleng chu kan en chiang a, a bawng ki lang thei zawng zawng chu kan han en chuan kha thutthleng siam nan khan bawng 11 a lo ngai nih chu mawle. Chu chu kan han siam zo ta a, puanin kan han khuh ta a, bawngki nihna ang ang khan inrem thlap a khuh vek, khuh vek tur khan a inrem thlap lo chuan ka tisual dawn a, kan pu ten an pawm dawn si lo. Rilru tawngtaina nen Pathian nena tanpuina dilin kan siam ta a, fel tak mai an duhthusamin ka siam chhuak ta a ni. Chu bawng 11 lai an chair siama chu a ngenchhana ki te, a bana ki te, a ke atana ki te, ki te, a ke do khal tura ki zawng zawng te chu in ang thlap vek kha a ni bawk si a. A man erawh chu zawhna chang ka lo hre miah lo. Indiana State-a an thil ro em em mai an dahna hmunah an dah ta a ni. Aw, bawngin a thlen phak hi ka lo la thleng phak miah lo mai a ka ti. Bawngvun chuan millionaire in te luah thei a. Chutiangin bawngvun hmang phak chin reng reng chu mi hausa an lo ni a, keini mi rethei tan lei chi a ni hauh lo. Kan lei phak a ni lo. Bawngvun tha taka siam chu kan inah kan dah thei miah lo a ni. Nimahsela bawng chuan in hmun sang ber ber a lo chang reng mai tih kan ngaihtuah. Aw, Zawlnei Isai te pawn an lo ziah khan bawng te pawh lei tharah chuan an la awm dawn tih kha mawle. Aw, bawng hian chan a sang dawn sin. Nimahsela bawng hi engvangin nge Bible hian a lo tang a tangkaina min hrilh in ka inthui chho zel teh ang. Nungchang tehna hmanrua ah bawng hi hman a ni ve tlat mai. Isai bung khat chang hnih leh chang thumah chuan, Aw vanteu ngaithla ula, aw leilung beng chhi rawh. Lalpa chuan thu a sawi e, Fanaute ka chawmin ka ti sei lian a, ka chungah an hel ta si a. Bawng paina nei tuar hria sa bengtung pawhin a pu chu pekna a hre bawk a. Israel ho erawh chuan an hre si lo va, ka mite chuan an ngaihtuah lo ve, tiin Israel fate luhlulna leh atna kha bawng nen a zuk teh khin a nih chu. Bawng chu sawi zawi loh chuan fuher atan pawh a hman theih lo a, leilet atan pawh a hman theih lo a ni. Bawng kha sawi zawi an ngai phawt thin a ni. Chutiang chuan Deuteronomy bung 33 chang 17 kan han chhiar leh a, Aigupta atanga Aigupta mi ni si lo, An lei mai mai. Media ho sum dawng atang an lei. Aigupta lo sei lian ta Josefa kha a ropuina an han sawi khan bawng pa piang hmasa ber ropuina nen tehkhin a ni ve leh thung a nih chu. Awle chutiang chuan bawng hi kan Bible hian nungchang teh nan te, ropuina teh nan te a lo hmang a. Chutih rual chuan Jopa bung 21 chang sawm kan han chhiar leh a, chutah chuan an bawng pain chi a thla a pelh ngai lo va. An bawngpuiin no a nei a chhiat ngai lo, a ti. Chi thla ana kawngah pawh bawng hi sawi hial a lo ni ta a nih chu. Bawng chi chu a chak a, chutiang zelin bawng chuan An chi a hut ve mai mai lo. An bawngpa in chi a thla a pelh ngai lo va, a ti tlat a ni. Chutiang chuanin bawng atang khanin Pathiana nungchang teh nan te, ropuina teh nan te a lo hmang a ni. Chu mai chuan a la ni lo asin. Chutiang ropui tak mai chu he khawvelah hian chithlahna tur atana Zopaten an lo sawi a, a a a pelh ngai lo ve an lo tih kha. Kum sanga lai mai kal ta ah khan Hindu sakhua hi a lo awm tawh ni tiin Hindu ho chuan an lo chhut a, an lo ziak a ni an lehkhabuah chuan. Chung ho chuan an Pathian ropui tak mai chu bawng a ni tlat mai nih chu. Hindu ho Pathian, Pathian tam tak an nei chung zinga ropui tak mai langsar tak mai an za em em mai chu bawng hi ni tlat mai ni. An za em em a ni. Chutiangin Hindu sakhua mai ni lovin Babulon ropuiin Pathian pawimawh taka an hmang a. An Pathian pawimawh tak mai pakhat bawng chu Marduk tiin an ko nghe nghe a ni. Tin, Aigupta hovin Osiris tiin an bawng Pathian khan lo ko ve bawk a, Canaanite ho chuanin El tiin an ko ve thung a ni. Babulon sakhaw dik lo te tih Pastor H. Zairemthanga lehkhabu ziakah khan phek 45 ah a chuang a ni. Chutiang chuan Jopa pawn a lo sawi ang khan an bawngpa te chithla te chu a pelh ve ngai lo a ni a ti ang khan chithlahna lama malsawmtuah an hmang tlat mai nih chu. An hurna Pathian, Babulon leh Aigupta te, Kanaanite ho te, khang hoina an lo hman kha a ni tlat mai ni. Chutiang chuan Israel fate pawh Aigupta salah khan kum 130 zet mai an an tang a. Aigupta ho Pathian khan an rilru kha a la hneh lutuk a ni. Tichuan Aigupta sal atangin Pathianin an hruai chhuak a. Kha Pathianin a hruai chu a thlaler an han awm chiah an mang anah pawh khan Aigupta ho Pathian an lo hmuh thin. Aigupta mite an ngaihsanna pakhat an Pathian lamah khan lo kir leh ta a. Mosia ni 40 leh zan 40 chhung lek Sinai tlanga a han kal pawh khan khami chhung khan Pathianin Exodus bung 20 chang thum atanga chang rukah a lo sawi. Keimah lo chu Pathian dang reng reng i nei tur a ni lo. Milem siam chawp leh thil an pui reng reng chung lam van a mi emaw, hnuai lam lei a mi emaw, lei hnuai lama tui a mi emaw i tan i siam tur a ni lo. Chung chu chibai buk tur a ni lo, an rawng i bawl tur a ni hek lo. Kei Lalpai Pathian hi Pathian thik thu chia pa te khawlohna avanga fa te hrem thin. Mi hawtute chu chhuan thumna leh chhuan lina thleng a hrem thin leh mi hmangaih a ka thupek te pawmtu sang tam tak te chunga khawngaihna lantir thin ka nih hi tiin Israel fate nena rawn puan hnu khan Sinai tlangah Mosia ni 40 leh zan 40 leka thang chhungin Aigupta mite Pathian lamah khan an rilru an lo dah leh ta a. Chuvang chuan sebawng no lem an lo siam a, chu bawng no lem hmaah chuan an lo kun a, Pathian a lo thin ur ta a, tichuan mi 3000 zet mai kha leikakin a lo lem ta a ni. Chutiang chuan bawng hi a hlu em em a, a ropui em em a. An dam lai ai maiin tunlai khawvela phei chuan an thih hnuah a hlu a. Chutiang chuan chithlahna kawngah pawh Pathian a hial Aigupta mite, Babulon mite, Canaanite hote, Hindu hoten an lo nei a kha. Setanan hmanrua a rawn hmang a. Sinai tlangah. Pathian laka tanga pen bo nan mi sangthum hialin an lo thih phah nan an lo hmang ta a ni. Chutiangin nikum lawk khan Hindu ho an Pathian chu an rin leh zual nan a ni ang chu. An Diwali ah khan mak deuh maiin khawlaiah carpet an phah a. Chu an khawlaia carpet an phah ah chuanin bawng khan lo tlan nal nal a, a carpet leng tawk chiah khan pakhat kha a rawn mu a, chutah pakhat dang a rawn kal leh a, a rawn mu leh a, tikhan an carpet phah ah khan a tuma kaihhruai loh khan an rawn mu thliai thliai a, carpet khat tawk chiah khan rawn mu ve a nih chu. Chuvang chuanin nikum hmasa lawka sangni 18 ah Diwali India rama an hmanah chuanin Diwali a la ropui ber a ni, Diwali hlimawm ber a ni an ti a ni. Mak khawp mai ti rawh u. An bawng Pathian mang khan Setanan an rilru a rawn luah ta a. Khatianga thunun thei khatianga an duanga rawn awm miau chuan van Pathian lei leh van leh chunga thil awm zawng zawng siamtu leh Kalvari Cross a thi a tho leh a kha Rin ngaihna awm ta reng reng lo. Kan bawng hi biak tlak a ni, chi thlahna lamah pawh chak a ni. Chuvang chuan Hindu ram India hi khawvelah pawh mihring tamna kan ni tiin an puang thei ta tlat mai nih chu. A mak hle mai. Setana hian eng hmanraw hrang hrang te hi nge a rawn hman thin? Hmanraw hmang a rawn hman thin hi kan hre miah lo. Nimahsela bumin kan awm ve fo a ni tih hi kan hriatthiam a va tul tehlul em. Bawng leh chhandamtu Isua hian enge inzawmna an neih? Bawng leh chhandamtu hian enge inzawmna an neih? Chhui chho zel teh ang u. Mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropui nan chawng zo ta lo a ni. Sual man chu thihna a ni e tiin Tirhkoh Paula chuan Rom bungthum chang 23 te, Rom bungruk chang 23 ah te chuan min lo hrilh a ni. Mi zawng zawngin thil kan tisual vek tawh, Pathian ropuina kan chang zo tawh lo. Chumi atanga chhandamna thawk chhuak tur chuan mihring tumah khawvela zawn hmuh tur an awm lo bawk a ni. Tuman an unau pawn tlan thei tawp lovang a, Pathian hnenah tlanna an peksak thei bawk hek lovang. An nun tlanna tur chuan thil nasa tak sen tur a ni a, kumkhua pawh a tin a tin loh mai tur a ni, a ti. Kan nu leh pa hmasa te atangin khawvelah tungchho a lo piang chhuak reng reng, nu chhul chung atang a lo chhuak reng reng a kha misual. Kan piantir atangin an ni an nih nihna sual kha kan rawn chhawm chhuak vek mai ni. Chu Eden bawhchhiahna sual atang chuan tuman an unau pawn tlan thei tawp lovang a, Pathian nena tlan nan peksak thei hek lovang. An nun tlanna tur chuan thil nasa tak sen tur a ni a, kumkhua pawh a tin a tin loh mai tur a ni, a ti. Nimahsela chutiang kan ni chung si chuan chhandam kan mamawh si a. Min chhandam lo chuan Pathian kha Setanan a zuk puhna chiah khan a awm dawn si a ni. Awle chu lam chu kan chhui thui lovang. Chhandam ngai kan nia chhandamtu kan mamawh a. He khawvelah tumah kan inchhandam thei lo. Chhandamtu kan mamawh a ni. Chutah chuan Pathianin bawhchhiahna awm rual rualin chhandamna thu a rawn tiam ta a. Hemi tipuitling tur te zingah he chhandamna ruahman tipuitlin a lo nihna tur atan hian Isua Krista leh bawng hian pawimawh nan nei a ni. Chu chu kan chhui chho dawn. Genesis bungthum chang 15 chuan Pathianin rul hnenah khan nang leh hmeichhe ka indo tir ang cheu a, i thla te leh a thla te ka la indo tir bawk ang. Chu mi chuan i lu a la ti thitling ang a, nangin a ke artui i la ti thitling ang, a ti a ni. Isua'n Setana hnenah a sawi a ni a. Tichuan, chu thutiam ropui tak mai chu kum tam tak chhung chu he chhandamna ropui tak lo thleng tur entir nan hian ran thisen a ngai a ni. Beiseina in Evi leh Adama te pawh an inthawi a, Kaina te an fa te, Kaina te leh Abela te pawh an inthawi a lo ngai ta a ni. Tichuan rinna leh beiseina in Isua Krista Setana a kertui a la vuak thi tlin tur te, Isua Krista a lo thih avanga Setana chu a lu vuak thi tlina a lo awm tur te chu Genesis bung thum chang 15 ah thutiamin a lo awm a nih chu. Chu thutiam ropui tak lo thlenna tur atan chuan inthawiin hmangin Pathianin a mi Israel te chu a mi a fate chu rawn kaihruai ta a. Abrahama te Nova te chutiang zelin Pathian ringtute chuan inthawi nan kel te, beram te, bawng thisen te chu an rawn la thin a nih chu. Hetiang hian Pathian thu kan hmu a, Pathianin Mosia hnenah chuan Exodus bung 25 chang riatah hmun thianghlim min siam sak rawh se an zinga ka chen ve theih nan tiin biakbuk sa turin a rawn ti a. Chu biakbuk sa tur chuan Thlarau Thianghlimin Bezalel-a te Thiamna leh finna a rawn pe a, biakbuk chuan han sa ta a ni. A tawi zawngin chu biakbuk kawt zawlah chuanin nitin sual hlanin thawina si bawng pa inremna turin i hlan tur a ni tiin halral thilana te chuan bawng te chuan hmang thin a. Exodus bung 29 chang 10 atanga 12 kan han chhiar leh a, inbiakna buanin bulah Bawngpa i rawn la tur a ni. Arona leh a fapa te, a fapa te chuan bawngpa lu chungah chuan an kut lo nghat rawh se. Tichuan inbuangna, inbiakna puan in kawngka bulah Lalpa hmaah chuan bawngpa chu i talh tur a ni. Bawngpa thisen chu lo la in maicham ki te chu i kut zung tangin i hnawih tur a ni. Tin maicham bulah chuan thisen chu i lei baw vek tur a ni, a ti. Pathianin hmun thianghlim min siam sak rawh sen zinga ka chen ve theih nan a tia khan a mipui a nawlpui kha tumah an lut thei lo. Puithiam te pawhin biakbuk leh a kawt a halralin thawina leh biakbuk inkara mai hun tui an dah khan an insil phawt loh chuan biakbuk chhung an lut thei lo. Nimahsela bawng thisen an lak te chu khang maicham ki ah te khan an tat ang an hnawih ang an theh tur a nih chu mawle. Bawng chuan a chang thui lutuk a ni. A chang sang a nih chu tiraw u. Nimahsela chu bawng thisen chu chhandamna mi ni lo ve kan sawi ang khan in sawi zel teh ang. Bawng leh chhandamtu Isua hian engin nge eng angin nge inzawm hna an neih? Chu mi nia chuan Lalin amah leh a rama mi zawng zawng tan sual vanga inthawi nan bawng patuai a tum ang a. Kun ni ni sarih chhung zawng chuan bawng patuai hmelem lo pasarih leh beram pa pasarih zel Lalpa tan halral inthawina turin a tum tur a ni, tiin Ezekiel-a bung 45 chang 22 leh hnih thumah te chuan a lo sawi a. Tin, chutiangin Lal Solomon-a lala Siam a nih dawn te. Solomona khan Jerusalem biakin ropui taksa tura hlan a nih dawn te khan tiang hian rawngbawlna an nei a ni. A tukah chuan Lalpa hnenah Inthawi nan leh Lalpa hnena halral thil an atan bawngpa 10,000 leh berampa 10,000 leh beram no 10,000 an in tur thil an te nen Israel ho zawng zawng tan inthawina tam tak an hlan tur a ni. An ti a ni. Ropui hle mai ti rawh u. Jerusalem biakinn sa tur leh Solomona lalanem nge an nih khan a lawm nan Pathian hnena inthawina thil han atan bawngpa sangkhat an tal a nih chu. Turu hle mai. Tin Ezra bungruk chang 17 kan han chhiar leh a chutah pawh chuan Jerusalem Babulon-ho ina an va run an tih chhiat vek a kha. BC 457 ah tundin leh a lo nih hnuah khan bawng paza lai mai kha Pathian hnenah an han hlan leh a nih chu mawle. Chutiang chuan bawng leh lawm thusawina te, ropuina te, chawimawina te a inzawm tlat zel a ni. Chutiang a nih avang chuan chhandam kan lo nihna tur atan hian bawng thisen chu an la ang a, maicham ki a ten tat ang a, chu chu eng atan maw? Chu thisena chuan tih thianghlimna te, chhandamna te, tlanna te a lo entir a ni. Isua Krista chu Kalvari Kraws-ah a lo la thi ang. Chu a thisen lu chuan misual zawng zawng te, chhandam ngai a rum te chu chhandamin an la awm ang a, tlanna beiseitu te zawng zawng chu tlanin an la awm ang a, tih thianghlimna nitin a ngaitu te chu tih thianghlimin an awm ang. Chu Isua Krista lo thi tura chu khawvel chhandamna tana lo thi tura chu ti inrinna leh beiseina in bawng ten tal a, beram ten tal a, kel ten tal a, parva ten tal a ni, thuro ten tal a, thisenin an lo inthawi thin a nih chu. Chuvang chuan chhandamna ruahman tih puitlinna tur atan khan bawng thisen te kha a lo tangkai em em a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal nei chhun a pe a, ama chu tu pawh ring apiang an boral lova chatuan a nun kan neih zawk nan ani chuan mi zawng zawng chhandam awmah leh thutak hria duh a ni. Pathianin mi zawng zawng chhandam awmah leh thutak hria ah min duh a ni. Chuvang chuan Israel te ni emaw bawhchhiatna lo awm hma, aw bawhchhiatna Eden huana lo awm chiah tang khan Israel hnam an lo awm hma tang pawhin Thisena inthawina kha a ngai tlat mai ni. Chu chuan enge a entir kan tih chuan Pathianin khawvel a hmangaih em em a, a fapa mal neih chhun a tir a ni. A rawn tir dawn a ni tih kha rinna leh beiseina in an lo thlir a. Chu beiseina lo thlir te chuan ka ring tak zet a ni tiin bawng an talh a. Chhandamtu chu Kalvari Cross-a lo la thi dawn a ni, ka nunna tlanna turin tih an rin vangin Beram te an talh thin a, Parva te an talh a, Thuro te an rawn talh thin a, Kel te an lo talh thin a ni. Chuvang chuan chhandamna kha engtik lai maiin Cross hma lamah a ni emaw? Thil tia chhandam awm ngai reng reng lo va. Pathian Fapa Isua Krista tin zawn vekin bawng te, beram te, kel te an lo talh thin a ni. Ani chuan mi zawng zawng chhandam a awm a duh avangin leh Keimah hi kawng leh thu tak leh nunna ka ni a tih miau avangin chhandamna tur atana kawng pakhat chauh a awm a. Chhandamna tur atana thisen hlu chu pakhat chiah awm bawk a. Chuvang chuan entirna zawng zawng khan chhandam nan a tling zo lo. Hebrai bung sawm changli kan han chhiar a. Kelte leh bawngte thisen chuan sualte tleng fai thei rual a ni lo tih ziakin a awm tlat a ni. Chuvang chuan chhandamna chu Lalpa ta a ni a. Lal Davidan a lo sawi ang khan ani chuan mi zawng zawng chhandam awmah a duh a ni. Chuvang chuan Isua Krista khawvela a rawn inlar hma pawha. Rinna avanga khawngaihna chhandam min an lo nih theihna turin bawng te kha an lo tal a, beram te kha an lo tal thin a, kel te an lo tal thin a, chung thisen hmang chuan inthawi na an lo hmang thin a ni. Thisen chhuah lovin ngaihdamna a awm bawk si lo a ni. Hebrai bungkua chang 22 a kan hmuh angin chuvang chuan chhandamna leh chhandamtu Isua leh bawng hi An inthlunzawm tlat a ni. Chhandamtu Isua leh Beram pawh inthlunzawm tlat a ni. Nimahsela tumah Beram emaw kel emaw bawm hmangin chhandamin an awm ngai lo a. Chung chuan Isua Krista lamah a hruai avangin chhandamtu Isua hnen hruai thlengtu kawng a nih chu. Chhandamna hlutzia hi i hmu ve tawh em? Chhandamna hlutzia hi kan hmuh theihin a awm ta. Kan dai hriat tur a ni a, kan chhawr tur a ni a, kan hlimpui tur a ni a, kan nunpui theih a ni bawk a ni. Chu tak mai chu kan nun a rah chhuak tur a ni a, chu chu a taka kan chan theihna turin Pathianin kan hnathawh lai te, Ka bawng vun kat mawlh mawlh lai te chuan bawng hlutna min han hriat chhuah tir a nih chu mawle. Chhandamtu Kalvari Cross a lo thi a hi a hlut zia kan hriat theihna turin lockdown a ni a, mahni in a inkhung tur kan ni a, kan inkhung chawrh chawrh lai pawh hian Pathian chuan a Fapa Isua Krista hmanga chhandamna chu Chang turin he kan sermon kal tlang pawh hian in chhung a lo rap ve sin, in chhung a lo thleng ve sin. Chhandam ni hlutzia i dai hriat tur a ni a, kan hmuh theih a ni a, kan chhawr tur a ni a, kan hlimpui tur a ni a, kan nunpui tur a ni bawk a ni. Chutiang a nih chuan kan nun hian a rah chhuak ngei ngei tur a ni. Awle, chu chhandamna hlutzia hre tur chuan nunna hlutzia hi aw ka ti thin. Lockdown laiin ka nu leh naute kan insunpui theih lovin mi 21 lek ten an han sun ta, kan mi uiawm tak tak thi te ti rawh u. An na ngawih ngawih mai a ni. Kan zaithiam te kan nula hmeltha te an han thi aw, nunna lo hlut zia hi aw ti ro. Minute khat lek chhungin nunna hi a tawp thei. Tap in a han ko vawng vawng ila, han au tuar tuar mai ila. Kan ṭah nasat leh kan mittui vang khan tu nunna mah kha Kan pe let leh thei chuang si lo. Nunna lo hlut zia hi aw ti rawh u. Nunna hlut zia engtin nge kan hriat thei ang? Kan chhungten han thih chiah hian ka nu an thi chiah mai kha. Ka nu hlut zia ka zuk hria a ni. A dam laia ka nu hlutzia ka hmuh phak lo a kha. Ka nu an awm ta lo va. Malsawmna ka dawn te, ka harsatna te, ka manganna te leh ka lawmna te ka thlen thinna kha. Thlenna tur an awm tak lo ah khan ka nu hlutzia ka zuk hmu a ni. Nu leh pa sun tawh te, unau te sun tawh te, thian te sun tawh te hian nunna hlutzia kan hria ni tiraw u. Nimahsela mihringin an nunna hlutzia kan hmuh phak airil hian van Pathian chuan kan nun nei a ngai hlu a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Kan nunna ngaihhlut zia chu Calvary Cross a fapa tuarna leh thihna khanin a lo a lo lang chiang em em a ni. Pathian fapa Calvary Cross a an khen bia kha rinna mita i thlir a i zir hnem poh ve leh Pathian hmangaihna chu i zuk hmu thiam ang a. Chutah chuan Pathian thinlungah chuan i lo hlut zia kha a lang chiang telh telh dawn a ni. Pathian Fapa chuan khawvelah kum 30 chauh a rawn hmang ti rawh u. Nimahsela. Pathian Fapa a lawn leh hnu hi kum eng zan nge lo ni ta le ti rawh u. Kum sang nih dawn lai a lo ni ta reng mai. Bawng kha rei lo te te an dam a ni. Nimahsela an thih hnuah khan an vun khan millionaire in te va luah a, restaurant changkang tak tak leh hotel ropui ber ber te a luah a, hmun pawimawh ber berah hmun an chang ta. Isua Krista khan kum 30 vel chauh khawvel a rawn hmang a ni. Nimahsela Isua Krista hlutna chuan tunah hian nangmah leh keimah hian hna a la thawk a. Bawngte pawh kha Isua Krista a lo thihna tur atan a thisen te an lo thawi thin a, an lo inhlan thin a. Bawngte pawh chuan he khawvela in ropui tak tak leh millionaire te in an luah mai ni lovin vanah te pawh an la kal dawn a nih chu. Lei tharah te pawh an la awm ve dawn a nih chu zawk a na. Lei tharah dinin an la awm ve leh dawn. Aw Isua Krista chu kum 30 vel chauh he khawvelah hun rawn hmang mah sela, a hlutna chu khawvel hian a tem ta. Isua Krista thihna avang chuan mi sang tam tak chu nunna neiin an lo muhil ta. Isua Krista thisen avangin martar chang tam tak an lo awm ta. Isua Krista thisen avang, inthawina avang chuan mi tam tak chu thlan atangin kaihthawin an lo awm ta. Isua Krista thisen avangin keini pawh hi van chatuan ram beiseiin vawi ni hian kan awm a ni tiraw u. Chuvang chuan i ngaihtuah teh ang u, i hnathawh lai te, i naiawm lai te, in khung chawrh chawrh lai te khan Pathian in i hlut zia kha a ngaihhlut zia che i ngaihtuah la. Pathian ngaihin i hlu a ni, i unau te, i nu leh pa te, i thian te tan pawh i hlu a ni. Chhandamna ruahman tipuitling tura inthawi nan bawng an hman kha chhandam nan a ni lo, chhandamna a tling zo lo. Nimahsela Isua Krista thisen lu chuan khang thisen a inthawina zawng zawng kha Kalvaria chuan pawmin a awm ta e tiin a thisenin a rawn nem nghet a ni. Chuvangin rinna bawng thisen hmang a lo inthawi zawng zawng te khan beiseina Kalvari lo thlir thin te kha chhandamin an awm dawn a ni. Keini pawh vawinia hianin Kalvaria chhandamna thisen hlu chu kan tan chhandamna a ni tih a beisei theiin kan nunna te chu zuain a awm a ni. Hebrai bung nih chang hniah chuan vantirhkohte hmanga thusawi mah kha a lo ngheh a. Bawhchhiahna leh thuawi lohna tinrengte chuan thungrunna fel taka hmuh zel si chuan heti ka va chhandamna ropui hi thlah thlam ila, engtin nge kan tlan chhuah theih teh lul ang tiin tirhkoh Paula chuan a lo sawi a ni. Heti ka va chhandamna ropui hi thlah thlam ila, engtin nge kan tlan chhuah theih teh lul ang? Sual hreng atanga tlan chhuahna dang a awm lo. Isua Krista chhandamna ropui tak chauh hi sual hreng atanga chhandamna tlan chhuah theihna awm chhun a ni. Bawngpa te leh kel te thisen chuan sual te tibo thei rual a ni lo. Nimahsela Isua Krista chu kan chhandamna a ni. Kan sawi leh pek teh ang. Coronavirus in mi tam tak a nuai telin min suat a, mi a mak ta duai telin an nakhumah min muttir a, mi mak ta duai tam tak mang angin min siam ta a, company tam tak te an lo tla chhe ta a, khawvelin retheih a rawn pan ta. Chutih lai mek a Italy ram ami kum 93 zet mi damdawiin atangin an chhuak ta a. Khatia damdawiin atanga chhuak a damdawi in bil an han pek khan ventilator a hmanna man a kha Italy pawisa a lira sanga lai mai ni. Chumi bil an han en chuan chu putar kum 93 zet mai. Covid 19 avanga lo enkawl dam leh chu a tap a ni. A lung a chhia, a insum zo lo. A bill petu doctor te leh a bul vel a lo hmu reng tu nurse te pawh chu an rawn tap ve ta, an mittui tla a ni. Engatinge ka pu? Pawisa i nei lo ami? an han ti a. Pawisa chu nei e, ka pawisa pawisa chu ka nei alawm. He ka damdawiin bill hi chu ka pe thei a ni. Nimahsela ka ṭah chhan chu maw? Kum 13 zet mai ventilator vuah ngai lova min lo enkawltu kan ngaihtuah hian a ropui ka ti lutuk a. Kum 13 zet mai oxygen a thlawn a min hip tirtu kan ngaihtuah hian a ropui ka ti lutuk a, chuvang a tap chu ka ni. Chuvangin Pathian chu fakin awm rawh se a ti. Kan nuna min ngai hlutu, min chhandam duhtu. Nitin sual bein kan awm thin a, sual hliamin kan awm thin a. Min chhan chhuak tura min um zui zeltu chu kan van Pathian hi a ni. Vawinia hianin bawng leh Isua Krista hlutna chu inthawi nana hlan an ni ve ve a ni. Vawiinah hianin Isua Krista hlutna chuan millionaire inah a ni lo, mi hausa sitting room ah a ni lo. Isua Krista chuan bawngte pawh lei thar a din leh theitu khan van ramah chatuan ramah min hruai dawn a. He khawvel milian leh mi ropui tena an thlen phak lo. Amah ringtute tan Jerusalem chatuan in tur min buatsaih a ni. Chumi kan thlenna tur chuan Isua Krista inthawina thisen hlu Kalvari a lo luang chhuak kha i tan leh ka dam ka tan damna a ni. Aw hmangaihna sawi thiam ila Nazareth Isua ngei khan. Misual kei hi vawiinah hian min chhandam duh a ni. Pathian min hmangaihna va ropui em, mi rethei nung tlak lo mal min sawm fo hi. A va ropui em ti rawh u. Sual ngaihna thiamna leh lungmuanna min pe. Chulam chu enin chuta tang chuan he khawvel thimin a rawn buah mek lai karah hian thlamuanna ka pe che u tia kha Lal Isua Kristan a tharin min pe leh dawn a ni. Chutiang kan chan theihna tur chuan Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.